politics amak ve khopa chiar ko pa hi hey MNF te hi tunan handling me kan du wanga tlinga ni lowa congress kan du lo wang to wang khan negative vote kan CM zam tak pon negative vote in kan tlinga ni ti kha congress kan du lo wangin MNF kan vote ron maya chuan ZPM anan liana ZPM an len chuan kan riat angin congress ante tual khatiang zel khan hetia pong tong va in be hi kan ne lawa politics chiar ko pa chuan makdo mai hena tin thei ani tin tling ngei turen ngai te po hi an tla le tual ve thomaya chuta chuan ke ni hian atlin dan thadeu mai hi kan rian in kan sevea tuna po hian kan konfi khop mai tuna ka sayang tho kha ania BJP hi congress te hian min be ya hi min be tur ani lova central politics ne na inang lo MIZORAM politics hi chu khatia min be vak khan MNF hin lian mai ni chu an thre turania keini kan len hian MNF ante tual ta nisina ka soyang khan du khate in va in be tur kha ani lova keima ni hi tuna hian purin lian aran lu thian min ti phur khop maya ani politics sa chuan palian ania standing MLA po an mani party an now ania kei mami group a khon kom na sa ani an tel don awang khan an phului mai ni ani hianin boruak ka keng na sa tin bei chua pu bei chua alo ni boka pu bei chuan ti dan te kha alung chia thla ka pu te thu ka oilu tu ka min ban ani ati kha pu te thu oya han ban hi wang viavin karenga chuan an ni pahnian lo lut boka sia ha palaka son MDC som pali omna khan som pakhat kan la so kan langei turin kan ngai boka atlem bera som hisu kan la mai om mange ti chuan coalition sarkara kan telanga chief minister kan ni em lo po in deputy CM te po kan neyanga home te po kan changanga MLA pakhat po neila mizo MLA pakhat po hi neila zoram hian ma kan son pui viau don nin kan ria tin minister kan nei phei chuan khi ta kanom don nin kan ria kan phur hle hei hi zoram hian riat angaya central BJP hi atlame mei don lova anma ni tan hling ni lova angheng tu kan Mipuite awang tal po hian dot mang hian BJP hi bei lovila development hi kan ma moto tak zet ani Manipuri te khasi kan ti hote naga kan ti te enga vak ma kan ngai lo te kha khita anni to ani chu wang chuan kumnga BJP tel lo kan sarkar le chuan khu ta kanam don chu wang chuan BJP sarkar kan nei ve hi coalition sarkar kan nei hi atul to tak zet ani chu kan nam kan ram kan sa khuwa tunlayan war boka kan dam na tur ani vaipa mane lokala Hindu ania kan sa khuwa min hum him sakter an tum ringota khatiang khachu thil thei lo ania ke mani hian kan hum hi manga ya chumi tur chuan ke ni BJP te kan in ring em ani tlai thak tur po nei lo kan tama chu wan chuan politics dikhi at thatluang tlam hi I khel tong u kum khat ringot kal hetia po hian a thei to lo anga mom to lo wani ti kha thanhem ngai te yan sei doni Aizol government Aizol college thok assistant professor kania politics zuang lut kanitani achan chu sarkar na thok chu ke mani tan ania confuser chu athaveang professor te kan ni chawang ma se midang Tana nungdur kan ne hekovel hun reilo te chung hian midang te Tana thil thatur kan ni titur kan ni tlatawangin mausiang davin ami te zinga ati du da hre om tuara kan om ve kha angai chu mi chu keipon ka thanga politics hi ka chung te le mi ka thian te pon suicide mission ani min ti saka chuan BJP na kanin ha na chu asap tangin the last man ato berami ti khani chu aum zia chu ka Bial chungami ke aya an ho sak ve khuna ka du khemi ka thil tum hi ka ti hlo ting tina ka Bial chungami ke aya re thei an om lo khuna ka thil tum a hlo tling tina
chu BJP tungin the last man kan te chu kan thil tu mani aril le mai chuan Chalfilh Bial bi ka chuan sugar cane hi pakhache ka soyanga sugar cane fu hi a tha ma hei hi fu atang hian ethanol an siam thina chu kan hriat thiam dan zong in petrol itimayang hei hi Brazil rama hian an economy thatpui ma hei hi USA le India le Brazil hian in remsiam na agreement an siama chu ethanol siam tur hian sugar cane atanga siam tur ania chu kan pu tenen helai muna hian ti thei ani ve zia kan soya fu kan war ma a thadu boka Chalfilh Bial zong a district kan chu one product one district kan te Gujarat an hlotling puya chuan UP district chu zawlu to ke one block one product kan ran tia chu tiang chuan sugar cane he fu hi kan ching vakanga ethanol petrol itimang chu kan siam don ani petrol ne na tel turania 50% e chuan Saudi Arabia te hetiang ho ngai to lovin India here tuna hian omatuma chuan a motor hi chirang chedang dei ani flex fuel an tia chu tuna hian an siam chok zunga manas takin an latoa thang tharte Google du kanom point chu ethanol kha ti kha lo chu wala India hian liter kha cheng som nga in tuna hian a price atia he thili kan ti hloten huna chuan Chalfilh Biala hian millionaire kan om sup to don ani tumpui tur te hi ni mi fel tak an ne kan tluk lote thil ti that konga phei chuan an ne po kan ek lawang amaro chu mi pui Tana ding kan ni tlat maya an du ber chun thlang meng chu mo kha kan soi to lom thil tunge project nei lian nei tha ti kha Mipuiten an thadona tin ke hi DPR siam thin kania MIZORAM finance no hian DPR group A kania ma se tuna hete khan ti tak wang hen katizam theitalawa DPR hi nasa tengin kasiama hun sang ami te kasiam sak thina sarkar to kasiam sak thina chuan project tam takhi kazuk lachuak kazuk hui chuak ve to ni district pakhatan khoi ti te hi oma district pakhat assemble tan pumodian Mizoram tan bi khian state tin tan ania state pakhata hian pakhat zel enchin na turin atia chu khoi viable system ni panga manania chongte po chu a project kan siam zawa hemi district ka hian kan lati ve thei ngei ka be se ya